wash me in His precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui lim taka omreng dan voina hian kan nuna thil hote kan thak hian danglam na na satak athen the ni ti kan shiat awa cha em thil hote iti khan inun zong zong athak danglam thei ti na ni chu thil hote chu mi je thak hiani kan zawai kan mamo anin ka shia kan ngai tuana ang hi kan mi zia alang chuak thina kan chungril lama ania ma se mi zong zong mo the ni thung kan mela te alang thaya kan che dana te alang buka I thil ten zong takha I soi chwa kherangai lo I che zia in itilang vek tun lai mi zong zong in kan tlak cham chu do theina hiani he hi apui mo tak zeta kan din hun le kan thil to na danglam dana zirin ze shang kan nan chwa tir thin kan mi zia hian kan ni na alan chwa tira chu chuan kan nuna ngong na satak anei bukani imi zia kha ita ania tu man ze thalo nei turin an tilui thailo che in oi zong anim hetiang hian kan ngai tu angai lawa keini chuan har sat na le boina kan nga awang hian kan mi zia a that lo phani in kan ngai chin masi khat tiang a om khan har sat na te a chin fel theilowa ati danglam heklo nang le ibula om te kha ati she om jok de ani je thalo tak nei te bula hian tu ma an om rei peilo chen kha chu he khovela hian je that tak nei sa apiang te an oma chen kha chu kan nei ve kherlo keipo na satakin ka inzir ve ani ka seilen na borua kha achalo ema chuwang chuan keima hian thil engkim hria du na te thil diklo om chin felwat vat du na te betani ama ero chu tharau thiang lim puina ne na mi je that tak kan nei du tak tak chuan a theani chen kha chu midang ti aya na sadewa kan be ngai mai thei thil danga poni tho midang ti aya thorim angai le be na sat angai chin chang a chutiang khuna chuan pathian chuan min tran pui zel dona imi zia kha ita ania tu man je thalo nei turin an tilui thailo che FSC bungli chang som ni pathuma khan indil ru tharawa chuan atharin lo om ula ti kan honi chuwang chuan har sat na tam tak nei in ni chuan hei hi ni tin nuna in lo apply ve ngei don nia thil thalo lam hlir i ngai tuana khan oma I chung chang a thawak lo ni chuan iril ru tharawa athara om theinan ni tin thutuk na isia mangai don ti na ani ma se hei hi nakina itana thatur ani a je thalo tak inei reng chuan I him ve theidon lawani mi zia tak tak kan ne ni chuan nun tluang pa ngai tak kan nei ti na ani anga kan zia a thawak lawani chuan apa ngai aya hniam nun kan nei ti na ani kan nuna thil tlem te kan herdang lam hian kan nun anom le nom lo tur thui takin ashil theiani mitai matak engtik lai po at na thok reng kani a chaw ngoi chin kani chuan kani tin hun man dana khan thil tlem te herdang lam ta ila engkim adang lam phang mi that che tak kani a nileng in engma tilavin ko mai china amai ro chu kanuna khan dang lam na siam ka du ni chuan thil tlem te ka tha ka nga ka du angin ko mai theidon ani ka boina te min chin fel sak tur hian mun danga tangin tu ma an local don lo min pompuya wangin kalome Bible hi kan thil tin apianga chana min petuani tharau thiang lim chuan thil kan ti theina turin chakna le thil ti theina min peboka then kha chuan tuna khan khovela boina lian ber nei mek angin inin ngai mai thei ma se tlemin han her danglam de ula nakina inuna danglam na na satak athen theidonani boina kan nei ti hian achin feldan tur chana lian takle danglam tak kan be sei masachina he hian be sei na diklo min siam sak thina ni engtik lai pu a boy renga in ngai ni chuan tui in tam mai ro then kha chu tui kan in tlem awang te hian kan thin che thina tui in tlem kha an thin chiat chan ani ti po an shelem lo chu wang chuan thil ho te te anga kan ngai te kha kan ti anga kan thak bukanga chu chuan nakina danglam nan na chatak a thlen don ani tharau thiang lim o kan ngai thla ni chuan thil ho te te kan ti te chu min ko mu don ani zona tam tak kan dong china chu kan thi nuwa hian enge thleng thin ti hi ani tuna tak hian mi te nuna hlona te zona tam tak po a om nge yang amai ro chu tu man he zona chana dik tak hi an she kher lawang ke nge po hian soi tur ka shelo a chan chu kala thi tat lawa bible a hian kalet le thin
achan chu Bible thu hi zir top thei ani lova Bible hian hlau tur engma kan nei lo thu min chila amai ro chu thil pakhat kan hlau ber tur min chile ro chu pathian hriat lo hiani Bible chuan thlan tur pahnih kan nei thu min chila chu vanram le mei dil ani then khat chuan mei dil hi a om an ring lova amai ro chu Bible in a om thu chiang takin min chilani Bible hian dot a soi ngai lova chuwang chuan I oi lo chu I du thlan na ani mai then khat chuan pathian thatak chuan mei dila tu ma akal tir lowang an ti thin ama ero chu pathian hian ama du thu in tu ma mei dila akal tir ngai lo mishing te hian du kan thlang jok thin ani chumi omja chu vanrama kan kal thei nan nun fam kim tak nei tur tina ani kher lo Bible chuan chandam ni kan du chuan kan rin phot angai thu te Iswa chu kan swalna awanga thi ani a thinan ne in athole ani ti hi kan ka nge ya kan puan chu angai thu min chilani pathian hi khoi hmuna emo aom karing ti mai lova iring tak tak ani chuan arong bol iduanga athu hriat te I chakanga anung zui te I du don ani pathian thu puan I hriata amangai zia chele a that zia te I hriat tampo le thil tha le thil dik ti iduang thil tha kan ti chung po hian nun fam kim tak kan nei thei chuang lo Bible chuan nun na buwa kan ming zi ani chuan thiam lo kan chandon lo thumin shila amai ro chu Bible chang tam taka hian kan thi nuwa ro rel na ni a om tur thu te pathian ma a ma ni chan chin soya kan la din tur thu te min shila mitam takin kan thil hlau ber chu pathian ma ading tur hian thil tha kan ti tam to kem engtin nge nun na buwa kan ming a chuan le chuan lo kan hriat theyang ti te hi ni kan zawai hian ro rel na ni kan lama chon vek dona vanram kong khar kan thlen huna chuan engtin nge kan om don ti ero hi tu man kan soi theilo kan shelo bok anuam dona vanram chu aro pui don ti kan sheboka kan ngai tu phak bak ai ro pui ani don van kho pui lu nan kong khar som patne oma chu lunglua siam vekani a ko thler zong po rang ka chaka siam ani dona thil tle ngai na wak lo tan chuan a boi thak veo mai the ni ka chian pakhat hi anu rei tak dam lo to ani a u nau te nen chuan anu chu anin om chok thina ama po a tho theilo hun a thlenga an zawai chuan an thi hun an nga kani deu ber to ni khat chu ama ina ron tho chuak lol maya limmel tak pu chung hian ring takin yes aron tia athi tak ngala thil engemaw phur om tak le ro pui tak chu a hmu ni nge yang rombung som bali chang som pahnia khan chu ti chuan kan za in pathian ne na ma ni chan chin kan soi cheu turani ti kan hmu a chu wang chuan mi chan chin soin pathian ma a kan lading don lo keima chan chin soin ani ka din don ka piang thar to a nun na buwa ka minga ziak ani to a thatakin kanunga pathian rong ka bola thil sual ka ti palpon ngai dam ka dil thin mase ka fel fam kim ti na ani lo ing tiklai pon thil ka ti sual vereng tho ama ero chu pathiana kan din nge lo chu kan fam kim lova ai ngat lova Iswa kan rin na a ai ngat zo kani ama chuan pathian felna kan lo ni theina turin sual reng shelo chu pathianin keima ne wangin suala asiama eng po chuni se ro rel na ni chu kan la ma chon vek dona chan dama kan om theina na ma chon tur kan ni lo a chan chu piang thar kan ni to a ama ero chu la piang thar ve lo te ton tur chu adang lam deuh don ani tin kan thil ti te manga ro rel sak kan ni don kan lei tak sa kan thil ti lo man don tur te kan nei dona chu a phur om viawin ka sia korin thon khat bung thum chang so ma changa som panga a pathian khongai na mi pek angzelin in sa ho tu ber fing tak angin kein lungphum karema midangin achunga in an sa a nima sela mitin achunga an sak zia tura phim khur theu ro se lungphum rem to sa lo chu lungphum dang tu man an rem thei to silawa chu lungphum chu Iswa Krista chu ani tin lungphum chunga chuan tu po en rang ka chakin emo tangkarwai nemo lungman tamin emo thingin emo nimin emo bu polin emo in sa sela mitin na tho chu alang to ang ni chuan atilang don si a meya ain lardona wangin mei nge chuan mitin na tho chu eng ange ani afia to ang tu na tho po achunga asak chu aum reng chuan chu me chuan loman amu ang tu na tho po akan chuan chu me chuan achanang ama tak ero chu chandamin awmang ama ero chu mayakal tlang ang main
piang thar kan ni to chuan Isua Krista chu kan lung phum ani to ti na ani chu lung phum chunga chuan eng ang nun nge kan phum don mitam takin pathian an ringa Krista chu an lal le chandam tu tan an pom to a ama ero chu ti chung chuan mani masial tak le mani chau in ngai to in hun an mang thina midang te chan pui emo thil thati an tum chuang lawani thupuan buwa khan Isua chu mei al ang mai rap thak mit anei don thu in ziak a karin dan chuan ro rel na nia chuan pathian chuan chu tiang mit meng nei chung chuan keima ni le kan thil ti te a en don ani mai thei chu wang chuan kapiang thar ani chuan kapiang thar ani mai kapian thar tak taka Krista chuan ka swal angai damani ti karin chuan vanrama ka kal don ani pathianin aloman min pek tur zo zai chu tu hian nge du lawang le ing ang lo man nge ani don chu ka shelawa ro pui tak ani don ti chu ka she sa mai kan thil ti hian vanram kan lu le lu lo kong ro asulawa amai ro chu vanram kan thlen huna chuan kan thil ti lo man chu kan lam mu theu don thung hetiang thu soi hi shat tur atam vak lo ke chuan ka thil ti ang zela lo man pek kan ni don ti hi karinga chu wang chuan he khovela kan om chung hian thil thati kan tum ve turani then kha chu ponlang takin kan nunga an thil ti om zia po shelawin an ti ve mai mai chin chu ka ti to a kha ka ti to tia in soi the hi nuam kan ti berani I the huna vanram ikai in ringem ti in mi te hi zot ta ila thata ka nun chu ka tuma chu ti ka tuma kha ti ka tuma ti ringo tin min chang shin chu chuan an shia thiam lo zia atilang chiang in ka shia pathian ta na thil tha itilet ve du silawa pathian ka pangaya Isua ka ring ati theilo pathian in min mangai theinan thil tha kan ti ani lawa min mangai na anasat em wang le ro pui kan ti em wanga ti kan ni jok hetiang thu hi biak ina ti hian atam thei ang ber soilan ni se aba chadon em Krista akan ni na hi kan hriat chian angaya pathiana siam thara kan om phot lo chuan thil tha kan ti theilo mitam takhian kan thil ti mang hian mirang ti lom kan tuma tilung oi te kan tum thin thil kan ti a kan tong trai te hian midang te mu tur le an chia tur khera ti angai lo aruga kan thil ti po pathian tan ani turani mi te chu kan bum thei pathian ero chu kan bum ve theilo pathian chuan engwanga arong bol nge kan ni asia a kan thil ti mi ten min hriat puya mi te hriat hlo kan ni theinan te fakna don nan te ani lawa kan thil ti chan hi pathian chuan angai poimo ber pathian chuan kan thil ti kha angai poimo ber ani lawa achan kha hriat adu zok Bible pun lalpa chu kan ti a khang kha kan ti a tina zong te chu vanrama an lu don lo thomin shilani pathian chuan ama nena in lei chin na thatak nei turin min du a Hebrai bung kwa chang sop ni pasaria tin mishing tan voi khat thi ruat ani chumi nuwa chuan ro rel na a omang thole na chu a om don chiang ani voi khat kan thi anga chumi nuwa chuan ro rel na kan ma chon don ani korin thon ni bunga chang soma mitinin taksa athil ti te achia tha in kan ti ang zela kan mu theu theina turin Krista ro rel na thut pha ma chuan ti lanin kan om bek tur ani si a he hi chan dama kan om theina la ti tur ani lo Krista chu ilapom lova a khongai na ishe thiam lova a that zia te ishe lova itana athil ti zong zong te po I phu lawani ti hriat lo chuan chan thatak nein thil tha iti theidon lo a chan chu thil tha iti ni chuan engi mani don let I be sei wanga ti ini dona vanram chu eng ange ni vanrama chuan kan mitui zong zong min shu khul sakanga thina le natna aum to lawanga thil hlui te chu anral to don boka hlimna hmun ani don ti a hriat theni in huat na te elrel na te in hnial buai na te in rem lo na te om lo na hmuna om tur angin hanin ngai to te ral muan na le mangai na boruak che om na hmun eng tik lai po a fakna hla sakna hmuna hian chu bak chu eng thil nge om tur ka shabik lawa aro puilu tuka pathian pon eng thil nge om min shil theilawani bola pon mi te hne na vanram ro pui zia kha asoi fia thiam lawani chu wang chuan in thinlunga pathian chulal le chandam tuwa in pom to chuan thi na hi lo tur eng tiklai pu in thil dik ati reng theilawa zinga thola thei top chhuala ti chuan pathian chuan adang zong chu alo ching fel vek mayang tuna kan thu soi hian thi nu po a nun la om zel tur a en tira be seina min siam sakani helaya hian kan nun na ti topin omma sela khovel ayaro pui jok mun nuam joka kan kal don ani
hele Krista ne na in lai china kan siam kha khami lung phum kha ani thina hi kan top hlen na tur ani lo zia min sha tir tu le khamwa na min petu ani a keipo kala thilawa chu wang chuan eng ange ani don ka shabik lawa mi te ton shiat nen po ain ang ther lo mai thei chen kha chu thina ko tanga ding to dam le ta te po an ni a thil eng tak an mu chin thu an soya khamwan na te him na le lom na mak tak an sha chin thu an soibok pola pon ke tan zong nun hi Krista ani thi po ka tan hlok na ani atiang khan ke po pathian in min ko chan ka ria a ti tur min pek te po ti zong ngei ka tuma nun hi nuam ka ti a vanram thlen hlan po ka ngak lel em tho kan ngai tuana om ang hi ani don lo chu wang chuan kan ngai tuana om anga kan ngai ang ani don lo wangin hlau na chan tur kan nei lawa pathian that chia kan sia helaya po heti khopa kan chunga atha ni chuan vanrama phei chuan eng ang tak niang mo helaya om te hian kan sia thiam lo thin na chan chu boral to te kan ngai lutuk thin wang ani mithi to te kan sun hian an ma ni tan ni lovin ke ma ni tan zo kan sun thin ani kan chana ama ero chu an ni chu mun nuam zo ka an kal to pola pon alai laklo a hian angai na shilovin ka om mai ni kal chu a Krista ne na om chak na kan ne wangin chu atha jok em sia nima sila nangma ne wangin ti sa om reng hi atul zo ka ni atia keipon ka hlau lova mi te pon hlau lo se ka du voina ka thu soi te hi lo ngai koi lo se ka du mi fam kim ni kher angai lo thil ti swal pal kan nei vek thil ti swal ngai lo ni ta ila chuan iswa kan mamo lawang pathianin aron tirna chan chu kan fam kim lo wang ani Bible thu hi zir chiangila online mangten vanram chanchin te zirila atok em ang Daniel abung som pahni chang som ni pahni thil thuk le thil in thup te atilanga thima ompo asia a anela chuan eng achenga pian thar hi khovela thil ol sam berani swal kalchana pathian lam hoya kan lo nun thin to dan te awanga ngai dam dila adu dan anga kan nun theina na chanpuina dilani mai piang thar nun hi aphur om tak zet achan chu engtik lai pon thil thar zir tur aum renga thiam sa tu ma kan om bik lawa hei hi anom na ani loman don tumbang ringo ta thil chati turani ti na ni lawa loman dong turin thil cha kan ti lo hei hi I thil chati chan ani chuan chan thalo tak ani ngal don ani thil cha kan ti na chan chu pathian kan hmangai wang ani a ti lom kan du a midang te tan thil chati kan du a chu kan ti chuan pathian mal som na kan dong thei don ani